Do you feel the pulse? Thatin hian giveaway ka ti ai tel vedu chuan ka video lui ten hian lo en la video lui a po hian lokna tam takin mu ngai ka ring ole youtuber dang ti thinang bokin thil ti tutorial sa lo te ni a subscribe button hi metanga I chuan skin du zong dilema tunkar hi chu low skin kha pali ka pedona pali ka giveaway dona chuan name change card pani nen chuan ka giveaway hi tun May thatop ni somthum hian ni somthum nge ni ko 29 to 30 so ka hian giveaway winner hi Facebook account post anga YouTube account post nga don bokani ti chuan iti tur jong chu iron subscribe nga chuan comment ta kham ID le IGN chuan low skin le name change card ka giveaway ti ka shela idu zok kha skin nge kami name change card ka EGF ayon tani chuan Facebook atang hian Facebook account Mizo Mobile Legends official kami group akhanin ka post don boka hemi hi chuan Facebook comment atangin name change card winner pakhat ka pika nga chuan luo skin winner pakhat ka pik don boka chuan YouTube pa hian luo skin winner chu pathum ka pika nga name change card winner pakhat ka pik don boka chuan stay tuned chuan ka video hi tha iti ni chuan lo like la lo subscribe bokla to khong ataki min lo share sakla no share sakhanin pui MMA chuan ka video lui te khan free diamond na thona don theidan awesome tak third party apps ni lo te kha kon da chuan gameplay ni sang nen kha te kha mi lo an sakla chuan thatin giveaway kan ti theinan chuan ka video min an sakwan ka lom MMA mi zo te du sak bi kan niang